ama dortu Peter pakhat chu alo don son thattok lo wangin an chia dongin underworld rem mun lama chuan atlak pha ta ni he kan en ho tur athon thu hi Pasadena California huna chuan ron intranin sangkha zakwa somruk pakokumania nupa mangang tak mai hi run langin tharau lampang bethei psychic son sandina puina chu an ron nge na an fapa wana hian gypsy mai chepakhat ne na tang thri lo lak sakin chumini tang chuan aum dan chu arun danglam chhoutana ni thum chung zet chu ori danglam tak tak hria in mule malpo chu anei to meu lova soni chuan an fapa wana dan chu thilpa ngai ni lo ti hria in ritual chu anei zui nga la rampuai no chuana tur doi thu cham te chu han chamin rin ai de in thil dan chu alo serious dei maya dar thalang pon lama te chuan kutam tham tak mai hi anron lang truam maya chumi mai pi lama in chung bo rok chu ron dang lamin thlina zet mai hi in chunga chuan arun thota ani thok le khata mu thei si lo entity chuan wana chu second floor tang chuan in hnoi chuata chuan a the thlaluk maya mangang tak chuan anu le pa chu in hnoi room lama chuan an tlan thlanga la ma se an zuk pui thei ma chuan chuata chuan underworld repmun kongkhar churun in hongin an fapa wana chu remmun lama chuan an pot lut zuita ani an vapan ber soni po chuan engthil ma chu ati thei bik lova chu tharau suat ne na chuan engtik ni ai mo chuan kan lein tong leang ti chuan an phun dau supa he thil thlena tanga kum tam tak liam hnu kum sang ni pakua a asin churun in thlakin he thon thuwa achang tunu Los Angeles loan officer Christine churun langa abielpa university ya psychology professor Cleanen hian an cheng du na kil rang atang hian Christine chu pressure hian alo nor vereng buka an company na thokthar stua wangpo chuan pressure chu asan pha hle maya stua hi an pu jima chuan andu sak dau jok ni po in alang nge a assistant manager ni tura in tlan siak na bo ruak chu rin ai tak chuan asang hle a hemi mai pi lama hian Cleanu Amy chuan Christine chu an mo ni em tur chuan atlak lo deuh ni chuan a hri a hemi wangte po hian pressure chu anga pha hle ani rum khat po Christine hian poisa thir danglam tak mai hi Clea chu pe a hethi pek la hian anu Amy chuan a fapa Clea chu ron be in Christine chu aron soi chena samaya he thil hian Christine ril ru chu atinat le a hethi mut fulo taka umla hian dor tu Peter pakhat Sylvia Ganas chu aron luta an benglon an rul thei lo wangin an chen mek na in an da kham chu benglamin an chu sak lo nan hun pe bel tur chuan arun nge na Christine po chuan Sylvia chu a khongai ril ru hle a professional tak chuan an pu jima chu a bek sak tur thu chu han rila ma se jima chuan an lekha te chu han enin voi ni ngot mai hun an po se sak to thu hi aloin ziaka an policy ang chuan Sylvia te chu ngai dam thei an ni to me lova an in le lo ngei po chu chu sak jok to tur ania khongai ril ru hle ma se an danin arem ti to lo wang chuan Christine chuan thil ni na dik tak chu Sylvia chu wa hrila he thu hian Sylvia chu adeng na hle a voi khat chau hun pele turin Christine chu ange na thing thimeu chuan an khongai na chu han di la ma se Christine chuan poeti thu le ti thei anei to lo thu chu lo hrilin security chu a ko ngal boka chu thil chuan Sylvia chu ati zakin ati thinrim hle a pon lama an roi chu lai chuan Sylvia thinrim lutuk chuan Christine chu ron beile te chu ala tuma ma se security ho chuan an chelbe tlata bang chuan engtin ma chuan ati thei to bik lova an company ta na thei to pa chuwa wang chuan an pu jima po chuan Christine chu an assistant manager atan po chuan a that ngai tu thu chu a soi chuak ve hiala zan tlai to taka hian Christine chu ho turin
parking lot lama hian aron chuk thla a heti la hian silve car po chu a car hma loka chuan alo la boka Christinin a car chunga lu to che tia chuan a car hnunga chuan Peter Silve kha alo thu chu ni in a ngonga chuan aron rek ngal chat maya har sate tak chung chuan a motor chu hantinuin a hmalama chuan atlan zui ngala an hman motor chu na tak chun vasu in Silve chu a halim tlavek khop chuan motor hma chuan aron in tawa chu vele Christine chuan Silve chu motor atang chuan atlo chuak ngala rang tak chuan motor kong khar po chu a khar zui ngal boka ma se Silve chuan lunglian tak chu la in motor da thalang chu aron deng ke a Christine chu motor pon lama chuan hnuk chuakin Silve chuan beizui to lo chuan a korkil pakhat chu a han po thlak saka tuna chuan ama ni lovin Christine jok chuan engtik ni emo a khongi na ala dil tur thu chu han soin korkil chu sang taka chuan han lek chawin doi tu cham an chia eng thilemoni chu a han cham kuala a korkil ken chu han peletin Christine po chu reilo te nuwa chuan ni korkhelo chuan a let zui ta ni aron har chuale meu chuan Silve po chu mu tur alo to lawa he thil thlen atanga reivak lo nuwa chuan police te po chu ron thlengin investigation chu an nei zui ngala hemizan vek hian kleyanen chuan thil ei turin angkal chuak duna zantir lama thil thlenga wang khan Christine ngai chu a thathei ho lo maya hemi wang hian Fortune Teller rema chu muaduwa ambiel nu Christine a hlauthon em kara hian Clay chu ha dam tak chuan alo thunga Clay hi skeptic supernatural lampang thil omring lo tu ania hemi wang hian ambiel nu Christinin aya entir naman dollar somrup po chu alo uiru hle zoka rema chuan Christine ku chu han vonin atira chuan a hna tho tele thil chi hrang chu a han soi kual masa a ma se a hnu reivak lawa chuan thil dan chu aron fu lo chho tana room bo ruak po chu ron in thlakin aron uap do chura chuta room chunga chuan thli danglam tak mai hi ron thoi in in tupa rema ngei po chu lo na men lo chuan ron manin a khur ta zoi maya a thil mu ra thlak taka wang chuan Christine te chu arang thei ang bera a in chu san tur chuan atia rema chuan Christine chu a hmalam hun a thim thu te thil thalo takin a hmu thu te chu hrila an ho konga chuan Clay chuan lau thong lo tu le rema chuan sumadu wanga thila soi ve mai thu chu hrilin an pan le zel a du wangin a business ka te thlenga a pek thu te chu hrila in an thlen hnu chuan Clay chuan Christine kar chu siam turin to trak chu a kau sak ngala Christine po chu in chunga chuan lut ngalin a thil ti thin pa ngai chu a thok le ngal bor maya ma se chu chuan rai chu dei ta hau lo in chung chuat te chu kut tim hrem taka hamri ni tak hian arun oma pi pu te chu thlithomia si lo hian ama chuan arun in thena enge chan fak soi tur si lo chuan thil chi hrang chu aron thleng chho tana bungbel te chu anin then suang maya lai te chu ama chuan a in then not mai boka ama tak mu tur si lo chuan Christine chu na zet mai hian banga chuan a to tir boka Clay aron lu chuan Silve chu ron letin Christine chu aron bei ni mai tura chuan alo ngai mana ma se Christine chuan ama chia thu le thil thleng chu supernatural lampang ani thu chu lo hrila Clay chuan a hlo na rilu chuan ati boi mai ni tura chuan ngai sakin a hlo na te ti zia sak be sein weekend man chu puya chuan soma ma se thil chuan zia lampang chu ala pan ho lo hemi zana an mu thil la hian Christine chuan aka chunga chuan tho tlat ni chuan hria a ma se hemi zana thil thleng hi chu amang chia mai alo niya atuk le lama anna lama akal po chu alapa ngai thei meu lawa anna tho puiten an biaka an kut jungtrang an ti che ringot po chuan thil dik lo a thleng don tlat ni chun hria in
สินวิคะอมิทลาจวนอรุณลังเลไว้ทีนะให้มีวังเฮียนมังอังเลทินริมจวนเอาชวกเลพุทไม่ทีนะบวยนาเบลชาตูรินอันนาร์ลาจูอรุณทีเจียมมายาอินเทียนไฟตูรินปนละมาจูนชัวกะเฮหุนลาฮีสตูวจวนเริ่มจ้างอาจุนเลวลาอินคริสตินิโดกานะไฟล์ปอยโมเตจูอาเลวรุกชัวสักะอาทิลตอร์เมกจูเรอมาติเอมาวังอินคริสตินิจวนสิลเวตีอินลำปังปันไม่จูอาริลรูกะสิลเวตีอินวัดเห็นจวนมักเดวไม่อินสิลเวจูอาบูรัลทูอันเลวขิลามีเตจูเลวกัลโคมินสุนนลำไอมาจวนปาร์ตี้ยากัลโคมฮีอันอังโจกมาอัลลาวนาเบลชาตูรินอัตลุสวลจวนสิลเวรวงจูอัลลาโบจุยบุกะอันเบยดงเลติงเงินเรลจวนโรมาจูอปันเลตริงดไม่ยันีโรมาบุลาจวนทิลเชนดานจงจูฟิลเฟอินโรมาจวนเอติยงเฮียนอัลลาวชางะคลาราสวลจิขัดเลมียอันติกัลตังจวนคริสตินิจูอันเชียโลอัลลาวนียาสิลเวคานอักอร์กิลมังคานคริสตินิฮีอันเชียอัลลาวไปตีระเฮตลาสวลเฮียนจูอันเชียไกเตจูนิทุมจูนัสตะกาสวยสายอินอันนิทุมนัวจวนเริ่มมุนละมาอันนุกลุดตัดชีนะฮากอร์กิลค่ะฮาราลินไปบ่มาเซจูอันเชียจูอันบ่เทโตเลวทูจูริลบุกะโรมาจวนรันทิเซนมังอันนินทอยจวนจูอันเชียจูอันโนเกียนเทไม่อารินทูจูริลามาเซคริสตินิจวนรันทิเซนมังอินทอยจูอาดูดูซีลาวาอินาโฮเทนนูจวนคลาราสวลเจตนจูอัมมาจงไอจวนอัมมาจงไอโปคานอารุณนัสชาวจนะกงคาร์ตจูฮงตูอมมีลวินอามาจวนอารุณอินฮงะอันทิลไคเตจูอันมานีจวนอันรุนเจลบไม่บกะทดุมเจนจวนอารุณอินลาร์จนะอัลลาวลุตุกจูรุมปะขตาเฮียนอิงกัลนันินเกลียจูฮันฟอนไม่จูตุมะมาเซมักเดวไม่อินอัมเบตรีจูทกเลขตาอารุณโลงาลวิกมายาคลาราสวลจูรุนอินลารินนัสเจตไม่จวนคริสตินิจูอาศัยสจุยตาอันนี้คริสตินิจวนอากโตปะอดิ้งโตนิติอินเรียอินดูทันตูดังในตัวจวงเฮกโลเลคลาราสวลลักจังอาหิมอินเบสยินอารันวุจูอาเจมเกนจวนอาวิดลุมจุยตาอันนี้เฮติยาอาโจเตอาพุมโจนูเฮียนเกลจูรุงกลินอนุเตเนนะจะอีกคมปุยาจวนอารุณโซมาชุงกอร์เทเวตกจังอารุณเซเลียนันนี้วังเฮียนเกลียนูเอมิเฮียนคริสตินิฮีอามุสิตเลอะมาเซคริสตินิจวนเทตบจูช่วยอินอามักตีชัดโปจูอาตุมเวเลอะเกลียนูเลปาตันจวนเกกตุยนายตักไม่ฮีอาเกนสักเวอะเกลียนูเลปาตจวนโจนะรังตจูเลวโจตินอันชุงก็จันจินตจูอันเลวโจตาอติราจวนอันบรวกปวดจูอาริดรูเลอะมาเสียจุดที่งะโจนรังเตอันนินโจวันนูจวนอันบรวกปวดจูอาเจียชาวจันนะมาเสจูทิลจวนระยะเด็ดลัดเหลาเกกันหันเซมจูมักเดวไม่ยินคริสตินจวนอันเกกเจชูงะจวนมิดมูลัดนิจวนอาเรเลตัดลัดมายาจุตาอันบวยนาเบลชาตูรินอามุมังละมาหมูเท่าค่ะอากัดชูงะจังจวนอารุณทอกชวกตักตะมายาจูไม่ปวดจูลานิลวินมิดังอินอันเรียดเวทให้เฮาซีเหลาเฮียนกงคาร์จูอารุณอินจุมรบุรนิจวนอาเรเลลัดไม่บุกะมักตีชัดตุ้มตะกะวักัลนิสีค่ะเกลียนูเลปาลกะจวนอามักจูอัดเชตเนเลมายาเกลียนูเลปาตจวนริลรุลมาฮาร์สัตนาเลียนตะกะโตกันิตจูอันรินปุยาอาทิลตนจูอันเรียดเทียนปุยโลวังจวนอาทินจูอาริมเลมายาอาเบยตงเลติงเงินเรียลจวนเรมาจูอาวปันเลตรึงมายาอาทิลตีโตเตเลอาทิลตนจงเตปอจูเรมันเนนาจวนอาหันสุยาเรมาจวนอามาติบวยตูทาราวสวลเลมีจูทาราวสวลสัตเลียไม่ปอนิลวินทิลติเทเลจักตะกันีทูหันริลินโนโบไม่เทนิลทูจูริลาอาตุกไม่จูอันนี้ทุมนะอันนี้โตโดนวางินทิลติตูร์ปอยหมอจงจูอติวัตังไอทูจูริลินจุดนี้โลจวนเริ่มมุนละมาอันนี้ปอจูนูลูอันนี้ตูร์ทูจูริลาเรมาปอจวนอาทิลติเทเปียลำปังอันนี้ตีเรียอิน
ama aya thil ti thei jok pan tur chuan atia chu thil ti tur chuan sum tam tham tak dollar sing khat chung an se na ngai tur thu chu hrila Christine po chuan thlarau sur laka tanga a him theina tur ani phot chuan chutiang anga sum tam tham chu the chua chu a poi tilawa chutiang angjat sum hu chua tum chuan a thei top chu chua an pu jima ne na chuan assistant manager ra kaisan te chu a han dila ma se stu ne na chuan alo pefel diam to hi alo ni a amang ang to lu tuk chuan a thil nei zong zong chu hral chu tuma eti lai po hian thlarau sual chuan ala ti boi chun zum zela ma se a thil nei zong zong a hral chung po chuan amamo ang sum zat chu ala thok chuak zo lawa ma se van nei thlak deuh main klea chuan a sum mamo ang zat chu alo mu sak hlo maya alom lu tuk chuan klea chu akwa vong vong maya ni untam anei to lo wangin manmo takin remana ko mu puithiam lampang chu an pan zui ngala chu nu chu tu dang ni lovin a thon thutran tira kan mu son sandi nai kha alo ni ya anin thoina ritual an nei na tura chuan klea chu a omve arem don lo wang chuan pon lama chuan alo om ria Sony assistant Milo sa chuan room chung lian puya chuan kel chu ron kai luta thlarau sual an hno chua chu kela chuan lu tiran tum don ani Sony chuan thlarau sualina aron possess vele akut chu kel chunga nga tir tu chuan a han tia in thoina chu han nei chawin an rin ai de chuan a bo ruak chu alo sanga thlarau chi rang te chu rong kalin Sony chuan along not kiang thina in chung bo ruak te chu ron dang lamin no te chu an ron in the ke rop maya ma se Sony chuan thlarau sual te chu along not kiang zela a topa chuan thlarau sual leimia po chu ron in larin Sony chu aron possessa a thum le cher chuai chuan Christine bula chuan a thlarau ron la tura rong kalani thu chu a han rila Sonin titura tiang chi khan Christine chuan Sony kut chu kel chunga chuan a han ngata Milo sa chuan kel lu chu a chemken chuan ron chok chu tuma ma se a poi zota ni kel chuan a kut chu lo se sakin thlarau sual lemia chuan amma Milo sa chok chu a possess zui ta ni rema chuan a thei top chuan dan chu han tum ve a ma se a thil ti thena chuan a phaklat lo wangin ti vak ngai na chu a om lawa Christine laka chuan ngai om takin leimia chu han lam kwal velin aka tang te chuan a zo ta ti hlum tak te chu aron chak chuaka rema chuan ama chau chuan ti ngai na om don lawani ti in hre in so ne chu awa soi hara ma se leimia thil ti thena chu a chak ema wangin Sony po chuan a nei mep lawa anun na hial chuan a tor pha ta ni rema chuan thlarau sual leimia chu anin thoina ritual kha lotling taka kalpuya ni lo wangin hun rei lo te chung chau no bo ani thu chu Christine chu han rila rema chuan a top na tan an chia an ti top the dan tur chu a han rit le a Sylvia in an chia lo na korkil kha doi tu cham mang chuan han cham nanin envelope chunga chuan an han da a chu korkil lo la tu piang chu an chia chuan a zui to don ani an thil ti tum a hlotlen tak lo wangin beidong le ngui tak chuan Christine le clay te chu an ho du na heti kongpuya motoran tlan mek la hian an ma chuan Silveni om tak hi aron lang thut maya sut po chu an summan tre pani ma se an han en chiang chu putar pakhat hi lo ni in a thin la chu alo larim em zui kha putar wang khan file chi rang tele I envelope te chu a in pol tanoi maya Christine chuan ati bo mayang ti chu a hlau hle a rang tak chuan I envelope chu an zong pol nga la ma se a mule hlau mai chon man pui tura kleyan a som hun kha atuk mai chu alo ni towa ma se Christine chuan chu bi zan chuan thil tur poi mo takane wangin lowa ho san tur chuan atia cafe pakhata hian valutin a an chia chu midang ne na hian valan chon chu atum don ani gil khata thu putar pakhat hi va muwa
chu pa lampang chu apan phei cheta ma se abula chuan Peter pakhat hi ron thu le in ain thiam lo le dewa a thin rim le beidong to chuan stu chu han bi in rang taka cafe lama local tur chuan a han vo zui nga la assistant manager a kai theina turin a file diklo taka alo tempar dan te chu a han rila lau thong le tholhop lop chung chuan stu chu ron thlenga ma se Christine chuan chutia meran mule ta ka chuan a khongai le tatlat maya a an chia chu stu ne na han transfer dei me chu ain thla rung le ta ni ti dan tur dang chu han ngei tu le in silvei kha an chia chu a lo le tir the chu ain be sei tlat maya rang takin rema chu han be in miti to ne na an chia chu a kai chhon tir thei le theilo chu a han zo ta rema po chuan a kai chhon tir thei dan te chu han rilin man mu takin silvei thlan lama chuan akal zui le ta ni a hmuna thlen ma ho po chuan thil hlom chu atong chho mol maya ma se aril ru chu ti pau khowin thlan mol chu trek la le ruana satak surkara chuan a thleng pheya suwa dur mang chuan silvei thlan chu ruwa sur hnuaya chuan a han lai trana engemaw chen hnuwa chuan kuang omna chin chu zuk lai thlengin kuang chuan honga ma se arin ang chuan thil chu akal ta ho lo mai silvei kuta chuan kha envelope kha handa in ma se silvei ruang chu ron che in amma chu aron sual zui tamaya hetianga engemaw chen anin chei boi hnu hian Christine chuan a suwa dur chuan silvei ka chu han chun kaw sakin chuta chuan kha envelope kha a han nor luta ruwa a surna sat ema wang chuan thlan chunga la chuan tui chu aron tling chho zela hetia thlan atanga chua tumvel mek la hian silvei ruang chu ron chele in amma jok chu tui chunga chuan nimhlum chu aron tum le a har satak chung chuan eng tin tin mo thlan atang chuan a chuk thei rama atu kwaron war chuan khang an chia zong te kha abo vek to nia chuan anga ya phur po chu a phur thar le to hle a alom na ti zual turin an pu jima chuan ron phonin stua thil ti dik lo zong chu an hu chua to thu le ani chu assistant manager a kai san tur thu chuan ron rila kle ne na cholpang tun tu chuan station lama chuan phur tak chuan Christine chu akal chuaka station of Athlen chuan clay ne chuan lim tak chuan anin muduna hetia lim taka anti ti dun la hian clay chuan aip te tang hian envelope hi ron phor chuaka Christine nui lai po chu atop chiang khop mai korkil omna envelope ni alo ngai kha clay ne na poisa thira pek na envelope kha alo ni reng chu ni in har sa takle boy taka athil lo ti to zong te chu alo thlon maya an changta ti hriat chuan lo thona chuan ron man thar le in a hlau thong lu tuk chu rel ko nga chuan atla a rel ron tlan la in a sut ma hret chuan underworld hrem hun kongkhar chu ron in hongin Christine chu hrem hun lama chuan nu lu in a om zui ta ni